Chibai leh vek ule. Tawn hriat ngaihnawm em em mai Pu Liannghinga Mualcheng South kan ngaithla leh thei dawn ta e. A ngaihnawm leh hle mai a, ngaithlatute ka channel hluta min ngaihthlak saktute inchungah ka lawm em em a. Khawngaiha min lo ngaihthlak sak leh a min lo hlut sak hram hram turin inkhawih ila ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Ka pu chibai le. Aw chibai le. He inkawm na hun tha tak mai in pe ka lawm hle mai. Aw kei pawh ka lawm e. Aw le lawm awm e. Kan han hriat leh chak chu maw. Aw. I keipui vanga buaina tih chungchang kha min han hrilh leh na ka han ti deuh a ni. E kha kha ni tak a sin mawle. Kha chhuah rawh chhuah rawh min ti ti upa thu hla khan kan han Chhuah ta a, hei thusawi te hi thenkhat chuan an awih lem lo thin a, amaherawh chu thang te kha chu kan nu nen kan miamah pawh ram reng a hei dawt pakhat mah kan belh lo va, kha kha nia sang khat pawh 78 ah khanin Hei Senbeh kan sawi fo thin. Khami Senbeh tlang thlang lam khaw thlang lam pangah khan Senbeh ang bawka Senbeh dung zui zawnga mual thluang thla mual thluang Vaisam nena ka inkar ah khuan Vaisam nena ka inkar kawng a ni nghe nghe a. Mual thluang tha deuh mai a awm a, chu chu hnama fen an ti a. Hnama fen a nih chhan pawh chu hmanlaiin hnama ram vak hian in fen dawn maw tia hai an tia, chuti changa hnama fen tia vuah chu an nia. 78 ah khan kan nei a, lo vah chu kan zo tawh, January, February, March kan kai lo deuhin ka la hria a, February tawp lam a ni. Tah chuanin kei paw'n ka lo chu ka lo pui chu ka zo tawh a, Ngengpui leh Vanuai infinna chu Vanuai chu kan sawi leh lawk ang a, Senbeh leh tuna ka sawi kan neih hnama fen inkarah chuan Hmar khawthlang lam pan hian lui te lian ve deuh hlek, furah chuan len pawh den ve tham, Vanuai lui hi luang a ni. Chu fen beh leh hnama fen inkarah luang a nih chu. Hmar khawthlang lam hawi deuh hlek hian a luang a. Chumi kam lawk mual chu Vaisam nena ka inkal pawhna mual a nia. Ih. A leng dawbawla chai hmun atan khan ka it riau a ni. Chu chu ka zu vat dawn a min chu chai hmunah lo kan zo tawh tho sia. Tin khat hmun lek tanin zu vat ila thang a ka ti a. Chuan ka pa khan zu vat ka chei theih chuan a ti a. Ka zu riak ang e keimah in ka ti a, lo an zo vek tawh a, tumah riak an awm ve tawh lo a, keimah in ka zu riak mai nga ka ti a, ka riak mai zel a ramah hian. Kei chu pa huaisen chu ka ni hauh lo va, pa awm khauh pawh ka ni lo va, amaherawh chu ka ram vak te hi ka sa chhui a lak lo a, hlawhtlin ngei ka inrin bawk si chuan ka haw lawk lem hlei lo a, tin thingbul tharah chuan Ram palai lengah hian ka riak mai mai thin a, khatiang anga mi ngaihsam ve deuh tak hi ka nia. Ka zu riak mai nge, kar khatah chuan ka zo ang ka ti a. Kan nu khanin a, hei kan nau ten fel tawh bawk tho a, pi leh pu an awm a, an ngaihtuah awm chuang lova nangmah ngawt a ri ai chuan eirawng ka lo bawl sak veng cheng a, ka zu riahpui veng che ni tia. Ka pa te pawh khan nia zuriak reng hin lam chu lo ngaihtuah duh suh. Khawhar thlak a lo mahni ringawt chuan eirawng te lo bawl theih chu ni sawt phah ve nga tia khan kan pahnih chuan kan riak ta a ni. Kan riak ta kha chumi va nuai luiin a ngengpui a finna tak ngengpui chu hriat ber. Aw aw ngengpui lui chu hria. Vaisam nena kan inkar Kan ramri nih nghal chu Thangte nen kan inramri ni bawk a. Ngengpui lui chu Theiriat Dai a hnar nei hi lo luang zel a khawthlang lam hawiin lui lian ve tak a ni tawh a, Ngengpui chu fur a phei tawn nge dang thin. Tiang kha nia Vaisam nena kan inrina, kan inramrina a ni nghal a, Thangte nen pawh kan inramrina a ni nghal a. Khami kan kan khaw lampang vanuai ina a zu finna a zu fin dawn chiah ah chuanin vanuai kam ko ah chuanin buk chu kan hra a ni. Buk chhe te a nia, chung pawh changel mai mai, a bang pawh kan ping lem hlei lo va. Tah chuanin kan riak ta a, chumi vanuai chu kawr thuk tak a nia, a kam lehlam chiah kan buk ep chiah chuanin nu la enkawl tomato ten chinga a la rah a hming nual nghe nghe a, U Sanga te nu la nia, chumi ep chiah chuan buk chu kan nei ni chu. Chuan lo chu kan vat ta a, kan nu khanin a lo vahpui veng che tia eng eng emaw hmun te nau kha min sahpui vek ka hma berah khan kan bang tlai deuh hret a, thla kha Sepui ti tiat an tih ang reng vel hian a be tan tir a ni. Khatih lai khanin kan riahna thlang Ngengpui lui mawng lam kawi hnihna ang vel a nih chu. Hei luipui kawi te chu thui ve tham deuh hlek a, khatah khanin sih a awm a ni. Chu chu sazutin Thlabe tirah tlan thin an tih ka hria a, ka zut ang a dawn a lo ei rawh ka zut dawn a ka ti a, aw le a ti a. Tui dangah pawh ka riahna ka hruai fo thin a, zanah hian vak thin ka nia torch light nen hian bukah hian kan riahna hian a main a awm mai thin a, a hlau ngai lem lo a. Ka chang dawn ta ka chhuk thla ta a, a ni khanin a ni kha ka chhuk thlak lai chuan a inbual a ni, thuamhnaw te kha a su a, tikhan chu chu chhuk thla ta zel a, ka sih changna tur hmun chu ka zu thleng a, thut hmun ka rem khan chang ta a, ni chu ta tawh a la thim lo deuh hlek a. Tah chuanin kan buk bul chiah ni ngei hian ka hria keipui kha hum kha vawi nga piap mai kha an ha hum ta lo mawle. Chumi kan buk lam tomato an chinna ka tih chumi fai tin leh tin lo atang chuan kan nu nei chhem khu kha a hmu a a rawn tawng a ni. Hawi la chu ka hmu em em ang, ka inhnaih lutuk a tia. Chumi fai a rawn sakei rawn ha humna chu thlui tawp mar tai la Thuk em a, a lui kha chu thuk tep kha nia. Chu a lehlam kan chiah kan buk ek chiah chuan lui chu awm a nia. Bar chu hlam sawm chu a tling lo maithei. Tiang vel a hnai atang chuanin kan nui mai chheng kha lo ha hum khum ta vek lo mawle. Ha an ti kha chu a fam daih mai a, kum an ti tak mai a kha lui ding zawng zawng kha a khah hian a khat a, ka awmna ram a riak kai tawh te pawh kha an thawk darh chum chum mai mai chuan han hlauh zia chu. Lui dung kha rawn khat thla mup a thum lamah kha chuan hum an ti takah kha chuan Eee ka nu bul chiah a nih hmel hle mai a, a hlau ve viau ang a, chhoh mai va dik zawk a awm em ve aw ka ti a, mahse ram ar riak kha ni Sakiha hun thawm hlauva an riahna an kai tawhna atang an han thlawk an han fu leh kha kah phet kha kan tum leh lai lawk alawm le. Mahse thing buk karah kha chuan a thim dawn tawh sia a hmuh theih loh ka kap thei ta chuang lo a. Chu mi kan riahna ral Ngengpui ral lehlam a nih zawk chu Thangte ram lam ah chuanin nu hi an siam a ni hlui mahse an a la hnim vak lo a, nu hlir khan a awm chho a ni. Tah chuanin nu lamah chuan ka chho ta a ni. Ani kan nu Ngaihṭha lo khanin keimah min rawn pan tum khan lui ding lamah khan a rawn tlan thla si a, kei lung lamah ka chho sia, ka in pumpelh ta hlauh mai lo ang le. Tlem buaithlak dawn ve. Ka han chho kha a mei a meituah kha hei mau ro te te khang a han Vura kha a lo alh kai dawn a alin a, a thing kai kha alin a rawn kap chhuak tan chiah vel kha a nia. A la rei lo hle tih kha chu lang a, ti chiang em mai awm tlat loh chu e ka tia. A tai kawng kha chu Vanuai lamah chuan a bingbu lai let khanin a rawng lam hei a tlang lam ina lui lam hawi khan a lum thla ding bilet bawk si a ni. Kha a ngaihna kha ka hre lo khawp mai ka mang kha ang tan ta riau mai a, a lo seh mai nge mawni dawn chu ka ti a, kan au ta a ni. Kan au vak a mi chhang si lo va, hei a mei alh hi A rawn tho dawn, a rawn alh chhuak dawn chauhna mau ro tam te te ni si, a la rei dawn lo lutuk a, mi chhang pha lo em ah chuan a awm dawn a mawni chu aw ka ti a, vawi thum lai ka nau a, mi chhang ta si lo ni. Chuta ka rilru awm dan chu A danglam ta khup mai a ni. A dam a nih kha ka ring ta lo a ni. A seng a, a lang a, a kalpui daih nih kha ka ring ta ber mai a ni. Rilru dang kha ka pu tawh lo. Tikhan hei kan au vak vak a vawi thum a hre si lo va. Nungdam a nih chuan ka rawl hre phak lo em ah chuan la kalna hmang ang lo a mei tu atang hian a la rei lo ka ti a, ka rilru khanin in lama hawn san emaw mi han pun emaw lam kha chu a lang lo hrim hrim ta a ni. Ka huai chu ka ni hauh lo va, amaherawhchu Pathian thu kha ka hre reng ka rilruah khanin ih Zohana lehkha thawn pakhatna ah khanin Zohana lehkha thawn pakhatna ih ina ka thlen hnu a ka en a nia hei chu. Zohana lehkha thawn pakhatna bungli chang 18 ah khan maw? Aw. Hmangaihna chuan hlauhna reng a awm lo. Hmangaihna famkim chuan hlauhna a hnawt chhuak zawk thin a ni tih kha a awm a ni. Amaherawhchu khual a thin chian hma khan a thi far te kha ka zu zawng ta a ni. A thi vel kha kan zawng a, tin a kalna hnuhna pe vel te kha kan zawng a hnim eng emaw hnim kha hei lui kam hnim ho ah khan engmah hnu hma awm ka hmu bawk si lo a, a ngaihna kha vang ta hle mai ni. Tah chuanin ka rilru ah khan tawngtai kha lo lang ta a. Lalpa, hei ka buai ta hle mai a. Engtin nge ka zawn ang? Mi hrilh rawh. Thi zawnin nge ka zawn anga dam zawnin? Chu chiah chu min hrilh rawh ka ti a. Chuan ka rilruah khan thil lo lang chu tiang hian a lo lang ta a ni. A thi chuan engmah hlau tawh dawn chuang lo va, a thi dawn tawh a. Amaherawh chu dam a la nih hlauh chuan a hlau hle dawn a. Min hmu emaw ka rawl hriat emaw a nghak hlel dawn a, chuvang chuan dam zawnin zawng phawt ila finthlak zawk ang tih kha ka rilruah chuan lo awm ta a ni. Ka tawngtai hnuah chuan tichuan dam zawna ka zawn dawn kha chuan ka awmna lam a rawn pan ngei kha ka ring a, lui dungah khan a inpumpelh ve theih tlat sia. Chuvang chuan ka tawngtaina Pathianin min chhang a ni tih kha a hriat khawp mai. Ka rilru ah khan thi zawn a zawn ngawt kha a awm a, mahse ka tawngtai hnuah chuan a thih tawh chuan engmah hlau tawh dawn chuang lo va, a dam chuan a hlau dawn a, dam zawn a zawn phawt a ngai ni. Thi zawn a zawn chu a khawtlai lo ka ti a, kha kha ka rilru a lo awm ta nih chu. Dam zawn a zawng tur chuan ka awmna lama rawn pan ka ring a, ka chhuk thla ta a ni lui dungah chuan. Chuan ka sih channa pawh kha hre chuang lo a ni chuanin a lo kal pel tawh a ka sih channa kha. Ka sih channa thlanah khanin Vaisama kan kal dawn a kan dai kai thinna lai lungchhe hmun deuhah khanin lui laia lungah khan lo thu ringawt mai ni. Tui luang ri kha bengchheng se lung a tam avang khan a kha Tiau pho va tia kan kal phei zawnga thu chunga min rawn en avang khan min lo hmu thei a ni. A rawl kha rawn chhuah ta a, kan han inhmu chu kan lawm hle ve ve a ni. A, zanah te pawh kan riak a, kan fa te nen khumah hlim takin kan mu dal thin a. Chaw te kan ei tlang a khatia inchhungkhur khata khawsa kan nih reng lai khan khang zawng zawng ai khan khata kan han hmu leh kha chu kan lawm zawk ang tih tlak khawp hialin kan lawm a ni. Tikhanin kan inzui chho leh ta a, a lo hram hnaih zia te kha sawi ve a, khan kan buk kan han thlen hma deuh hlek chu Ngengpui atanga kan han kai chho dawn khan kan buk chu Ngengpui atanga hnaih te ania, a lui tiau zau deuh kha na tiau bak chiah kha ni mai a, ka la inbual ve si lova chaw te kha an chhum la chaw kan la chhum si lova kha. Hei kan ei tlai lutuk ang e, mi han chhem a chaw han chhum la, ka lo inbual ve nge ka ti a, ka duh tawh lo ti tlat sia. Tikha ni leh fiamthu khan silai kha ka pe a, hei hian min lo veng la kan inbual ange aw ka ti a, tikhan kan inbual ta, ka inbual zo. Kha chaw chu kan han chhum a, reife hnuah khanin kan han mu dawn tihah khanin a awmna ngai deuh thaw a, a rawn ha humna kha mi nul chhe te ih tomato an siam ka tihna bul kha ngawpui chhah deuh a nia, Ngengpui nena inkar chho kha, Ngengpui kam chho kha, lui hnar lam kha ngawpui chhah tak hi nia. Khami ngaw kan awmna lam deuh hnaiah khanin vawi thum khan ha hum leh a ni. Kan mu ngam lovang a ti a, e mu ngam ang ka ti a, tikhan i hlau a mi ka ti a, hlau lo i awm tawh a ti a. Ka bulah kha chuan a thlamuang ve zawng a nih dawn kha, i awm tawh a ka hlau tawh lo a ti a. I han let leh ta lawk ila a thi nia ka rin, a seh nia ka rin a, ka mang an em em lai ka rilru chu a mak zia chu nichina Bible chang ka han sawi tak ang khan hlauhna kha X-ray in a en a awm sela min en sela hlauhna an hmu lo reng reng ang. Khatih lai ka mang an lai taka se nia ka rin lai taka ka rilru ka duh ber chu tunah hian engei duh ber thlang rawh ti se kan nu se tu sakei nena inhmachhawn hi ka chak ber ka duh ber ka ti ang. Khawp khanin Kha sakei nena inhmachhawn a intawh kha ka duh lutuk a ni. Kan nu hei mi nu tluk lo mah sela, mi nu te pha ve lo mah sela ka nupui a ni ve miau a, a sa chu tui chuan i ei lo reng reng ang. Tin i lo ei tawh a nih pawn nuam i ni pai lo hrim hrim ang ka tia, khatiang rilru kha ka pu hman a ni ka tawngtai hma chuan. Aw chuan i heta kan hma bakah khan kal leh tawh ila. Tikhan kan han mu ta a, a muthilh hma kha chuan ka muhil duh miah lo va, ka en thla ru reng a, a muhil nghet ta tih ah khan ka muhil ve ta chauh a. Chumi sakei ha hum chu lui kal ho haw lam khitah khawthlen hma deuh si Saitum kham kan tia tlangvalin a fang hma chhip an thlawhna feh kawng atanga ko sang deuh mai awm khat tih laia lui kal haw ho khanin an lo hre deuh nih chu a ring khup mai an ti ve an ni pawh chuan hla hle tawh a nia. Khatiang khawp khanin min ti buai ta a ni. A ni tak chu e, nupa inhmangaihna te hi chu a nasa em mai a maw? Rilru mang anga inawm lai te phei chu e inkhawngaihthlak hle mai. Mahse, a hnu Pathianin a lo veng hlauh a, a lawmawm a nih chu. Yer, veng hlauh a ni. I lo tlan thlak dawn lai khan i hla ve em? A ha hun i hriat tang tir lai te khan in inhnaih se hla ve em ka ti a. Chuti lutuk fahran chuan ka hlau lo a, marawh chu i a la eng vek a, ka rawn chhuk thlak daih dawn avang khanin ka hlau lem lo a ti a. Mahse a hlau viau vang lo chu. Nia, zanah pawh chuan chu pasal te nge nge hi chuan thlamuanpui awm thin a, bulah chuanin lungmuang takin a mu mai a maw? Nia. E, khai hun tawn chu a hreawm ve khawp ang. E, nuam lo khawp mai. Chaka inseh ngei ngei tur kha ni ngai tawh anga a khangah khan maw? A seh kha rin loh thein lova a meituah kha alh tan chiah ni si, ka rawl hre phak lo em a awm kha chu ka ring lo ni. Aw aw a dik chiah. Ang chuanin vawi thum lai kan ko a, mi chhang si lo kha chu a seh ni rin lo ngaihna kha awm tawh lo ni. A pe te kan zawng a, hnuhna pe te, thi te kan zawng ka hmu si lo a. Khami hnu fe khan tawngtaina chang kha ka hre chauh a. A tawngtai khanin dam a zawn kha lo lang ta. Dam a ka zawn dawn kha chuan lui mawng lam pan kha ka awmna lam a rawn pan ngei ang tih kha a ni a. A kha nia e, kan hun tawng kha A duhawm lo khawp mai, thiante tan pawh a duhsak awm lo khawp, mi tan ve tan pawh. Umm a dik chiah a, i rilru han mang lutuk tur te leh a i baihvai lutuk tur te kha a khawngaih i khawngaih thlak dawn hle mai tin in nu pawh khutah lui dung a lo thu ringawt te kha khawngaih thlak zual dawn lutuk aw. Nia. In an inhmu inhlim lutuk pawh chu a awm ve tur reng a ni. Chu bak a hlimna tawp awm tak tak lo maw? Nia, khatiang ang reng reng a kan inneih hnuah hlimna kan la tawk lo vang kan ti hial a lo. E, a lawmawm e. In tana Pathian ruat te pawh ni thei alawm tiraw? Nia. Tin chu lovah in nu hi a huaisen ve hrim hrim a ni. Kan nu hi a dawi lem lo khawp mai a, Ngengpui kam khumi Ngengpui mawng lam in atanga mel nga mel ruk Ngengpui kam kan neih tawh khuanin ka nawmsam mang lo a kan tul bawk si chuanin amahin a riak ve ngam tlat. Chung chuan ri te in nei thin em? Nei ve thin e. A Lengpui kamah khu chuan inrina tak tak hnaih te a awm thei lo a, a kar vah lo awm lui kawr chhia, chheng chhia invah pawh theih loh hu a ni thin a, a rawl te heng te chu kan inhre phak a, chutiang loah chuan inri buh hnah zai inrina hi a vang khawp mai a, lo bing ang deuh thawh thang hi kan nei thin. Hei ka number hi chhe thei khawp a, mahse lo chhe neih hi ka duh si lo va, Zirtet kal tlanga Ngengpui kam hmun tha zuluh chhuak ngawt thin hi ka nia. Kei pawh hi mi ngaihsam deuh ka nia, lo va pawh hianin khatiang a riahpui tur remchang ri vel hnai kan awm lo pawn keimah ka riak mai zel a. A nih tak e, i huaisen ve hrim hrim bawk a nih chu. Ka nu hi engmah hlauh nei lem lo a ni ve a. Ka nu hi chu a huai riau a, kan chhum deuh a ni mai thei. Mahse huai chu ka inti lem lo. Ka ai huai an tam mai. A in huai i huai ve hrim hrim a ni reng a pawh chu maw tin chu lo ah i ram chhuak thang pasal tha te hi chu ram dai hi in lo ngam ngei ngei deuh a zan a zan a chhun hian maw. Ka sakah tam ber hi chu zan a ka kah vek a ni. Thangdal hi ka nei lo ka naute hi sikul ka kal tir ve si a Chuvangin buh hi kan neih loh chuanin thingtlangah te chuanin chuti hlauh chu ni mai a. Chuvangin hnathawh hi ka uar em em a, kan ka la nasa a, chhunah hian sarual hnu hma thar mina min hrilh pawh hian chhunah hian ka bei mang lo. Zanah hian hei Pawl buhseng hun dawn favang atanga mihring thai chin an rawn bei tan tih ang velah hian zanah hian ka bei thung a. Chang chuan chhunah pawhin thiante min sawm a engemaw hnawt aw leh lai nih chuan ka vak ka vak ve tho a. Ram chhuah te pawh aw leh lai chuan ka uar ve lutuk. A ni maw? Umm aw. Sa ah hian eng sa nge kah hmasak ber? Engtin la va chiang lo ve. Sa ah hian eng sa nge kah hmasak ber? Khalai kha chiang tlat lo. Sa i sa kah ah maw? Hello. Aw. I sa kah ah hian eng sa nge kah hmasak ber? Ngalpui ka kap hmasa ber. Eh. I van nei hle mai a. Umm. Chu pawh chu ka saka hmasak ber chu sakei nen pawh kan bei dun leh pek a ni. Vai Samramah khuanin hnalrual tam fu kha a awm a, chu chu sakeiin a bei tlat mai, a seh thei tlat mai, a rim a barh thin a. A rim awm lo zawng a veh dan a thiam lo nia Sakei hian. Aw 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 ni tak chu. A ti tlan zel a zui zui ve a tikhan kan veng te hmafuan vengin an ram vakin an va hmu a, a hnu hma kha an bei a mahse an sanghal sanghal ho nawr phut ah khan Sakei hnu kha an hmu zel sia Sakein a bei ve ni tih kha an hria a, an bei tha kha tho vak lo a ni. Chu chu inah khan an lo haw then kha nghafuan reng ho kha nalrual tam deuh mai awm a Vaisam lama Vaisam ramah mahse langin Sakin a bei tlat a, an rawn let san daih nuam an ti lova tih thu kha an sawi a ni. Tah chuan silai ka la neih kan la nei lo keini chuan ka pu te silai Ka pa pa te silai hi chumi sabeitu ho hnafuan veng ho chuan an riahpui daih sia. Engtin ka tiang aw ka tia, mahsela an riahna lam chu sanghal awmna lam chu ni tho a, lova kan neihna lam a ni bawk a. Zingah dar li ah ka tho a ni. Chumi silai la a bei leh nghal tur chuan Ka zu kal ta a, an lo tho tan chiah a lui riak ho chu. Chuan ka thil tih tum te kan sawi a, e nangmah chauh i ni sia let mai rawh. Sakei hnu liam deuh maiin a bei ve keini pawh niminah pahnih lai kan ni nain nuam kan ti lo va, kan rawn let san daih a ni an ti a, a ka rawn kal thui tawh a, a che hmasa sa kan van mai ni mai lo, a zar te pawh ka zo mial mahna ka ti a, a lo feh tawh a nih phei chuan a ei zo lo chuanin ka chan ve hming an mai lo ang te kha ka ti a, khan silai chu ka la ta, ka chho leh kha. Buh kha an lo e ni. An buh eina kha ka han hmu mahse. Hei nghal rualin a buh an ei dan an ei dup ang hian an ti ngam lo ni. Sanghal eh sakei khan a thawng zel a nih ka ring a, pah khan an pet deuh mai mai ni. An hnu kha chu kal tlang dup mai a, tah chuan buhpui kha a hmawr a hming tawh tih vel hi nia ka chhui ta ni. Tah chuanin kham pangah deuh zel khan an hrut a, an hmun tha an kal ngam lo reng reng. Tikhan kan khawram dam kan tih ah chuan dam chu a hming a nia, ram hming. Chu lam chuan pan a ka dam kaw reng a tah kha chuan chaw pawh ka ei lo va, ka pi khan tlem te min fun a, balhla tlem te min ah tir bawk a. Khan a hnu hma khan chhui kha sakei hnu kha ka hmu ve ta a ni. Sanghal ho pawh kha tap thatin an tla ngam lo, kal pah khan an nawr mai mai a lei kha. Ti vel khan an awm a, An nawrna ah khan a hnu kha ka hmu kulh mai a e, nimina mi kha a la seh lo tawp a nih hi, a la hlawhtling lo tawp a nih hi, a la bei zel a nih hi ka ti a. Tikhan ka chau tawh em mai a, lui ka kan a, lui te ka kan a, tah chuan hnu kha darh vek a chhui tur mumal pawh awm lo khan Saktei khan a thawng darh nge man dawn ni? Tichuan ka haw tawh mai ang, a chhui a har sia tawh na ka tia, ka kal kai phei kha chu leng rei tawh thelh vek tawh Tah hian thiang daihlim nuam deuh hi lo awm a, tah chuan ka chawl kha ka lo muhil a ni, ka chau tawh lutuk kha, ka chawfun kha chu hnawksak kha te ka paih daih tawh. Tikhan ka chau bawk sia, ka dam kawr bawk chaw ei lo nen khan a tlai tawh riau a ni tah chuan thianghlimah chuan ka lo muhil a lo nia. A nakinah chuan kan harh kha ka kal tawhna lam kawr te hnar hmun chhiah khanin sanghal hlau hlawp khel hum hum thawm kha ka hre ta a ni. An hawk dawt dawt a, an rawn ka awmna lam pan khan an rawn tlan ni hian ka hria. He chau hle mai la, he lamah hian an lo awm khawm a nih dawn hi a rawn bei a ni ngei ang thiana khan ka lo chang hlauh teng ka tia, ka lo chang ta mau tam tiak kha kawrah khan a tiak nasa lutuk a, ah. Tih ka ti teh pap pap thin a, ka hmanhmawh deuh kha chuan khan mau tam hmasak kha a nia. Sawmnga pakhaw kuma mau tam kha mi tiak kha nih chu. Chumi kan vak chu sawmruk kum a ni. Sawmruk kum buh seng dawn a nih chu, buh seng hma deuh. Tikhan ka awmna an ka lo thutna ka lo thut hman tawk a ka lo thutna kha lo thleng lo deuh khanin mual dung lamah khan an tlan thla zut zut a ni. A hnuhnung ber a niang kha a pui lian deuh mai kha kha hnung lam kha hawi a hnar kha tum a ti fuk fuk a, khan a tlan leh thin a, ding leh lehlam hnung lam kha hawi leh thin a, khami mi tlan pel thla tak kha ka zuk kah zui a ni. Kha kha ka zuk kap ta a fuh ang em aw duh tawk a tin ka ni si lo va ka tia ka silai chu kan thun leh te te a. Ka zuk em chu a zawl chinah khanin a lo leng vut vut a ni. Ka lawm khawp mai a, a reng reng a sakei khan a lo ei nghe nghe a, sakei hlauhah tal khan kan kap leh reng reng teng ka ti a, kan kap nawn leh a ni. Chuanin A kaihza tha te ka chhat a, Satei khan a hmu ngei ang a, a ril a ṭam tawh dawn che a hlawhtling thei si lo a, A lo ei duh mai ang aw kha ka ti leh ta a ni. A tlai tawh riau si a ni. Zan chhum hun ang vel nen sana ka nei lo va, zanriah chhum hun ang vel dar li ang vel a ni ang a, tunlai ang chu ni se. Khatiang kha a ni a, engtin ka ti ang aw ka ti a, a sum kha kan teh a, sum ruk kha tling a ni. Ngalpui lian tak a ni. Ngalpui kan kah ho tam ber hi sum nga a ni tlangpui a, ngalpui sum ruk hi chuan awm zeuh zeuh chauh a ni. Hian ka sum ruk kha nia, ka sum hi ka tatet aina lian a, tikhan mau kha ka sat a, ka phel a, mau phel kha sanghal kha ka dah rem a, tah chuan sanghal chungah khan perngo ka kaih ta a ni, perngo chu i hriang tiraw? Aw aw. Perngo ka kaih ta a. Perngo ah khanin ka kawr kha ka hlip a ka zar ta a ni. Chuan mei kha ka zial a, ka la kai a, ka dumbawm kha saruang chungah khan ka dah ta van mai ni. Tia hnunga zah lo ngai em mahna ka tia, tikhan ka haw ta a. Zanah chuanin ka pu hi la dam a, ka pui pasal tha satin reng kap a nia, ka pa pawh hi ni tho a. Tikhan ka pu hian sai hi pahnih a kap a, ka pa hian pathum lai kap a. Khatiang anga Kap kha nia, hei ka hming an phuahna chhan pawh hi an sai kah kha nia, an phuah thiam lo em a lian ngui ngam in tia. Tikhan a tukah chuan kan zut chan dawn ta. Chutih lai chuanin a khuain sachanah kan insawm thin a, kah kha te deuh pawh ni sela Danah kan nei a, khuain kan insawm a, sa kan kap a i chan ang u ti ta lo khan sa kan hliam a, sa hliam umah kan sawm chu an va ti a, hetiang kha chuan an lo hrethiam mai a. Amaherawhchu in zawng zawng han kal ngai lova hetia sa chhawl thin chanah hi chuan naupang leh putar hi an kal ber a. Tah pawh chuanin kan kal tam vak lo. Naupang khan tam a, putar kha pali panga vel an kal bawk a, pitar kha pahnih an kal a, naupang erawh chuan awm nual. Kan zuk thleng thla chu e, a it hle ang sakei khan. A bul te te khan a kut a lo hru tur a nih chu. Hmu chiang khawp mai a, amaherawh chu khalaiah khanin changthar te han zirtir han hrilhfiah duh riau ka nei a chu. Ka kawr zar leh ka dumbawm dah mai avangin rilṭam em em in a sa duh ber a ei lo, ei ngam lo tlat kha a nia. Sakei hi pawng hlauh mai tur lo ni lo, mihring phei chu lo awm ila min han tih lo tur zia mai chu a sual mi hrim hrim a ni a ni lo chuan. Kan thuamhnaw kan zar mai pawh a sa it em em rilṭam chungin a bul te te a kal a ni ei lo a ei loh phah tlat mai kha mak ka tia kha kha chhinchhiah tlak tak niin ka hre nghe nghe a ni. Kha kha tawk rih phawt mai rawh se aw. Aw awle awle e i tawnhriat ngaihnawm tak tak te min hrilh thin a kan lawm lutuk e. Awle keipawh ka lawm e.